Tawngtai ang. Lalpa min hmangaihtu Zainah hian hun tha tak mai te min pe a, i ropuina te min hmuh tir leh avangin lawmthu ka hria che. Hei taksa lo chak lo tak chunga he sermon buatsaih thei tura helai min hruai thlen leh avangin lawmthu ka hria che. I hming ropui tak chu chawimawina pe la, min ti chaka min kaihruai turin Isu Krista hming rawn dil e. Amen. Hei zanin chu inkhawm tur te damlo te an awm lo va, amaherawhchu ah kei pawh ka chak lo a, ka chawl mai dawn a mi ka tih laiin hei zainah ah mahni chauh pawh ni sela umm sermon inbuatsaih hram hram tih ang midang te tan a malsawm a ni thei ang tiin ka inbuatsaih leh a, eh zainah hian hei khawr thlak hle mai a zan hmasa te nizan ang te kha ngaihawm hle mai a damlo te an awm loh miau chuan. Kal tur khan awm lo ni mai a, amaherawhchu chu awm lo mahse kei chu ka lo intiam tawh a, Lalpa i tanah ka theih tawpin hna ka thawk zel ang a tiin ka intiam a, ka intiam ang takin ka intiam ang takin tunah pawh mahni chauh pawh ni sela Lalpa tana ding nghet turin inpe leh a ni. Bible chang pakhat kan chhiar ang e. Philippi Philippi bungthum changsawm pahnihna kan chhiar ang e. Hmu tawh reng in tih kan lova, famkim tawh reng in tih pawh ka ni hek lo. Isua Krista mi man chhan chu ka man theih dan lo maw tiin a um a umin ka um zawk a ni tih thleng ni sela Pathian chu kan chhiar te Lalpan mal min sawmsak rawh se. Tiam chin lam pan tih kha a ni ang a. Hei mahni din hi pawimawh em em mai a, tawngtaina te kan han tia hei keipawh tunlai chu ka taksa chak lo khawp mai a, ka khawsik in min thlah min thlah hlei thei lo a ni. Amah chu hemi a nih reng lai hian tim tiam chin lam pana Lalpa lam ka zawn zel leh Lalpa lam ka hawi zel hi a ngai ni tih ka hria a, ka inti chak thar zel a. Lal Isu Krista lo hi chu enge chakna pawh ka nei chuang lo nih chu. Innghahna pawh kha ka nei chuang lo. A khawvelah tak pawh innghahna pawh kha ka nei pawh a ni chuang lo. Mahse Lal Isua khan ka beiseina kha ka ti sang a nih chu. Chuvang chuan hei zainah pawh mahni chauh pawh ni la hetia Bible te hetia YouTube a lo ngaithla te nena han sawi ho han sharing ho te a nuam ka ti ve hrim hrim a. Tin, ka lo intiam tawhin he chapel hi tumah inkhawm tur pawh awm lo mah sela ka luah lum zel ang tiin ka intiam a. Chuvang chuan tiam chin lam panin hmu tawh reng tiin nizanah ka inkhawm tawh a, nizanah ka tawngtai tawh a, nizanah ka sermon tawh a, nizanah thu ka sawi tawh a. Chuvang chuan zanin chu ih enge ka ti tawh dawn lo kha tih theih lo ni. Umm min lo hrethiam lo hei lai hi a lo pilh thi deuh lek mai a. Umm mawi lo em lawng chu maw. Umm chuvang chuan. Krista mi man chhan chu ka man thei dah lo maw a tin a umin ka um zawk a ni ti a ni. Lal Isua min man chhan hi enge kan hmuh fiah kan hriat fiah hi a tul hle in ka hria a. Chuvang chuan Zainah hian niminah ka tawngtai tawh a, nimin piah pawh ka tawngtai tawh a, kar hmasa hun chhung khan ka tawngtai a, ka inhlan a. Thu te ka sawi a, biakinah te ka kal thin a tih ringawt kha a tawk zo lo ve deuh a ni. Chuvang chuan eng engtia kan tih ang a thar zelin Lalpa tan hian kan nung tur a ni. Chuvang chuan a pawimawh chu hei tunlai chu ka tawngtai a, Pathian hi ka pawl nasa ve ka tia keimah tawkah hian ka tawngtai a, Pathian thu te ka ngaithla a, Pathian hla te ka ngaithla a. Chu chu hmasawn leh zel tur hian eng rahbi pawimawh nge ka zawh ang tih chuan nitina ka nun hman dan, ka darkar, ka chet dan maw, ka awm dan zawng zawng te hi Pathian duhdana ka pawl fo leh Pathian duhdana ka awm fo hi a lo pawimawh hlein ka hria a. Hei kan khuan sik tak tak kha chu ka bei hi a dawng ve a ni, dik chuan ka mang hi ang em em ka khum bul mai khua sik a, kan khua sik rual reng an min boral san zui phei kha chuan a rilru hi a hah duh khawp mai a. Amah chu Lalpan hei ka taksa te pawh min ti chak thar deuh deuh niin ka hria a, hei ka pumna thin te ang te, ka taina thin ang te kha a lo reh ta hawk ta a ni tunah chuan. Tin, Zainah hian ka sawi duh chu a hmanah na chiah ka sawi ang kha nia, ka Pathian hi ka zawng ka zawng thin a, malsawm pawh ka dil thin a, ka tawngtai thin a. Pathian pawh ka au reng thin a ni, mahse la Pathianin min chhang duh lo, a malsawm pawh min dawn tir tak tak ngai chung sir chuvang chuan Pathian rin reng pawh hi ka tan har a ni pawh in ti mai thei. Tih bung thumah hei Philip Philippi maw Philippi Philippi bung thum ah chuan tian an ti a, a tawp berah chuan ka unau duh taktu Lalpa lawm ru thu thu pangai inhnehna ziak nawn leh Hi ke tan zawng ninawm a ni lo a ni lo ve, nangni tan sawt, nangni tan a sawt bawk si a ti. Chuvang chuan Pathian thusawi hi ka ning lo a ni maw, ka ning ngai lo, ka ning ngai bawk lo ang. Chuvang chuan a lo ngaithlatute pawn a mi hei youtube channel ah mi singthum sing li sing nga nuai nga nuai ruk thlirtute an nei a, one million two million an nei ang hian ih A nih a tha a ropui ka duhsak a lawm awm nei rawh se. Kei chu ka youtube channel thlirtu hi i tam tak ni lo mahse pahnih lek leh pakhat lek pawhin a sawt puina leh hlawk puina in lo hman chuan ka lawm em em mai ni. Sum lak luh nan ka hmang ve lo maw? Sum la lut tur chuan viewers ngah ngai thlirtu ngah ngai a khatiang zawng zawng amaherawh chu i Pathian thu zawk hi in lo sawt pui in lo hman tangkai chuan Thlarau lamah in lo hlawkpui chuan chu chu ka lawmna a ni, ka lawmna ber a ni. Chuvang chuan dam loh natna in lo tawk a niang, harsa te in tawng pawn lungngai su, nangni chu nu leh pa leh unau te in nei ni maw? Amar chu kei chu kan khua sik hlarh hlarh pawh khan tumah min bawh bet tu an awm lo, ka thiante emaw ka khum bula mi tho te khan tikhan min awmpui a min bawh bet a, ven lamah te hei min chhuahsan ta a, inkhawm tur te pawh Arvin zanah te chuan an awm tawh la, mahni in lamah te, an mahni khaw lamah te an lo haw va thei tauh ta a. Ka lawm em em a, Lalpan a ti dam zel pawhin ka ring bawk a ni. Zainah hian Lal Isua rinna kawngah hian kan than len deuh deuh hi a ngaiin ka hria a. Tin, harsatna, natna, manganna kan tih te pawh hi a lo la thleng dawn chauh a, i nunah khan indona ka thleng dawn chauh a ni. Abrahama leh a fapa nizanah kan sawi tawh a, Isaka halral thil den a kal dawn khan a fapain a zawh khan a hmangaih khan a thih a thing te kha a pu ve anih chu Isaka khan a kal zel a ka pa khawiah nge halral thil te chu a ti a, Abrahama rilru kha a hah tur zia chu mahse Lalpa tan khan a fapa meuh Pathian a dil kha chuan a pe mai a ni. Kei chuan Lalpa tan hi kan inpe phal lo em em mai a. Ih ka tia ih nachinah pawh kan utah pawh ka tia ho u zuk tawngtai ang u hming ka tia an ngawi kur mai ni Pathian Pathian chu an ti ve tho an ngawi kur mai mahse a an nunah a ala lang tak tak lo ni ange a an la mang ang ve a ni nge ka tia ka lo tawngtai pui ang chu ka tia ka thik eh ka rilru nat vang sawi kan lo amah chu kan mang an la chu mite chu min tawngtai pui se tih chu kan duh mahse keimahni tan hian kan taksa lalpa tan kan va inpe phal lo lai kan va inhlan phal lo lai tak thin hian lalpa malsawm ni kan dawng lo thin in ka hria Abraham pawh kha Isak kha a hlan a thinlung zawng zawng Pathian a duh i duh phawt chuan lalpa a ti a pe phal a nih chu chumi a phalna thinlungah tak chuan i Pathian khan Isaka thih kha a lo phal reng reng lo, a aiah khan Beram hetah thing a a a tang kha a awm mai ni, Lalpan a ngaihtuah leh mai ni, Lalpa tlang ngaihtuah ning Ziwa Zire tih kha a ni leh mai a. Chuvang keini pawh Lalpa tan kan inpek ngam a, Lalpa tana i kan intih chak tawn a, kan infuih a, Pathian thuah te kan in kawm a, kan inhrilh a, kan in kan tan rual chuan chu chu kan tan chakna leh damna a lo ni thin a ni. Chuvang chuan zain hian kan tih tur te, kan tih loh tur te ih kan bansan a ngai a, kei pawh tih loh tur te ah tunah chuan ka tih Lalpa mi rilru tina lo tur leh mi rilru ka lo tih nat loh nan ka hmui kawngkhar min ven sak ang che, Lalpa i pawi ka sawi loh nan ka ti, chung chu Pathian thu vek a ni. Mi kan tih nat leh mi kan tih rilru kan tih nat engmah hlawkna kan hmu lo a ni. Chuvang chuan zain tiam chin lam panin a ti a, hma lam pan tur hi kan la ngah lutuk a nih chu, hei va dai tur hi amah chu kan dai ngam lo thin, ka dai chuan ka mual pho ang a, mi min hmuh hniam phang a. a ti. Biakina kut ben te pawh mipa chu tam tak chu intipai an zak a, va lam te pawh an zak a. Mahse, hmasawnna turin tu nunah hian hmasawn tur kan nga. Setana pawn a thiam thil hi a hmang a, min bei char char a, min tihchhiat kha a tum char char chu nia. Mahse, chumi a tum char chu thiam keimahni pawn thiam kan chan ve theih nana Pathian tana kan pen ve a, Lalpa ram tana kan thawh ve kha kan tih tur kha a ni leh lui bawk sia. Chumi lai takah chuan hawh u i tang rual tiang u. Hawh u Kristian te hi i inthlah dah lo ang u. Min beitu hi a a inthlah dah ve ngai si lo va, min beitu hi a chawl ngai bawk si lo va. Engati kein pawh Lalpa Pathian biak kan chawl ang a, mi an inkhawm loh vang ngawtin nge ka chawlh ve ngawt ang tih ka thinluan a lian a. Chuvang chu zain tumah awm lo se mahni chaw pawh hlim taka min awmtir theitu Pathian thu hetianga zalen taka social network kal tlanga nangni ho nena kan han sawi dun thei te leh kan han lo ka lo share thei chu ka lawm em em a ni. Zain ka nuna thil tam tak a thleng a, mang ang reng reng a tunlai phei chu chaw pawh ei thei lo ril ah tikhan khawsik reng rengin hun ka hmang a, ka tho ka che vel te ka bu ei vein pawh ka la bui chu ka ni hei ka hmel te pawh hi a thim ang a tla ve ang. A chhan chu khawsik reng a chhan awm si lo, chak leh zun kawng a chak leh thisen far tikhan a inchhawk a in enge a in balance tur lo zawng a in balance tikhan a lehlamah ben fawn vi ngai zingah tikhan min vitamin khai khan a a hrehawm hi chu khawvelah hian aw ka van tuar chi kim ve teh reng em ka ti. Mahse keimah kin khawngaih duh mai Lalpa hmangaihna, Lalpa in min lo hmangaih zia a van ram nawm dan tur te min suang tuah tir a. Chu mai pawh lo hmangaihtu Lalpa ka kuang kuang a tih te ka ngaihtuah a, e keimah an namah ila ka taksa hi namah se ka chhungril nun hi chu a hlim tlat a ni. Ka chhungte chuan lawmna nasa tak a awm a, hei Facebook WhatsApp tih te pawh hi ka khawih peih ka khawih tha peih lo maw ih tumah pawh ka be peih lo. Ka va huah pawh ni lo. Pathian la ka ngaithla, sermon ka ngaithla, chu chu a ni ringawt ti a bak ka che peih lo maw, phone khawih turin ka che tha peih lo reng. Mahse, Lalpa a ka intih chak deuh deuh a, Lalpa chu ka hnaih a, ka hmanrua chu ka chakna chu Lalpa a ni ka ti a. Ka chakna chu ka chakna Lalpa chuan ka inngah thiam theih nan natna ka tawrh a ngai a, harsatna ka tawrh a ngai a, dam loa ka awm a ngai, chaw ei thei lo, chaw ei tui loa ka awm a lo ngai, chung zawng zawngah chuan ka vui reng reng lo, Lalpan min awmpui a, min thlah thlam lo ni tih ka hria a ni. Chuvang chuan nangni pawh Lalpan a thlah thlam lo chu ni maw? Keini aina tak tak ring lo tute an awm an zam loh chuan keini ringtute chu eng kan zam teh lul ang. Mahni min lukah ka thianpa kan una kan thianpa ka khum bul mi ka ruala khawsik ve thi ta chu ka fuihna chuan tin beidawng reng reng chu Pathian a innghat tlat a ina a in engkim in Lalpan a hria a Lalpan min hriat tulen thil hi engmah a thleng lo beidawng suh i rilru kha ti huaisen rawh ka ti. Rilru huaisen hi maw a lo pawimawh khawp mai a, rilru dawi deuh nih hi chu a lo tha lo, eng kawng ah pawh tha lo. Tah chuan lawm tak khan ani pawh kha Matian tawngtaina te ka nei sa kan inkawm a lawm em em ni e ni e a ti a, amah chu vanduai thlak takin heart attack in min boral san ta hlauh ta a pawi ka ti em em a ni. Zainah hian hmu tawh reng inti ka ni lova, famkim tawh reng inti pawh ka ni hek ka ni hek lo a ti ni. Krista mi man chhan chu ka man thei dah lo maw tiin a umin ka um zawk a ni. Unau te u, manah ka inngai lo, amah erawh chu he thil pakhat hi ka ti thin, hnung lama thil awmte chu theihnghilhin hmalam panin thil hmalam hmalam Hma lam thil a awmte chu banin Krista Isua Pathian chung lam kohchhan lawmman hmu turin tiam chin lam chu ka pan ṭal ṭal a ni ti. Chuvan kei pawh manah ei ka hmu tawh, ka piang thar tawh, hmanah kemah ka lut tawh, ka piang thar tawh ka ti rawh. Ka hmain enge Pathian in a dah, enge ka hmaah malsawmna a dah, amah chu malsawm chu hmu turin a banin ka ban a, Pathian chu ka hnaih a, Pathian chu ka zawng a, Pathian chu ka ko a, ka au a nih chu. Ka lam tangah Lalpa i siam ka duh maw? Ka lam tangah Lalpa ka siam chung chu ka mualpho lo anga, Lalpa ka lam tanga awm loh chuan ka mualpho anga, ka na anga, ka boral bawk ang. Bible chuan tia tih, Taksa tihlum theitu chu hlau suh ula. Gehenna mei mit theih lo thlarau leh tisa leh taksa leh thlarau aw tilum theitu chu hlau zawk ru tiin ka hria ka sawi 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 min ngaidam ula. Gehenna mei mit theih lo min peih theitu chu Pathian a ni. Pathian khan a duh chuan thlarau pawh kha a tihlum thei lutuk. Mahse tisa tihlum theitu chu hlau suh la ti. Chu chu tunge chuan Setana sawina a ni. Chuvah chuan hlauh tur dik tak hi kan hriat a ngai a, hlauh loh tur hi kan hriat hran a ngai a. Chutah chuan hma lam pana kan kal a ngai a ni. Philippi bungli chang nih chuan tian a inti leh a, Chuvangin ka unau duh tak leh duh tak leh ngaih tak ka lawm leh Ka lal lukhum te u, chuti chuan Lalpa, Lalpa ding nghet tlat rawh u, ka duh tak te u ti. Lalpa ding nghet tlat turin min duh a, chu min duhna, min fuihna ti hlawhtling tur chuan Lalpa i ding nghet tlat ang u tiin zain a han tawi taih a, taksa chak lo tak chungin in bulah tlawi tawi taihin ka lo share chhuak a ni e. Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se, an tawngtai nge. Lalpa, thu tawite kan tih rik leh kan sawi tak te, rim teh min pawm sak a, mal min sawm sak turin i khawihna ka rawn dil a. Chak lo mah ni ila nangin chakna min pe la, damna min pe la midangte tana malsawmna kan nih zel theih nan thlarau thi nu awmpui kaihhruai chenchilhna ka rawn dil e. Nangin kan thusawi tak kan tih rik tawite te mal min sawm sak turin Isu Krista hmingin i hnenah ka rawn dil e. Amen.